Los Angeles khopui ron langa thok le khata wana tangin RC them ang tak live dum pol mak tak tak hi aron ta thangwa ngo mai khopui chung hun sang sang te chu a eng denghal chua enge ani chia ria reng anom lo chuti lai chuan elei ni le abial pa jero te chu tui takin an mu hila tuk vera tonga eng ron lu chuan elei ni chu ati harta ani chiang vak lo hian bathroom a avatlan pheya aluak ngal borbor mai toilet atonga aron chuale nu chuan pon lama thil lo de sup chu awang huta man mo takin abial pa po akai tho ve ngala chuti lai chuan anom na building po aron hing dur mai jero ta chu man mo takin an dak chuak ve ngala angai na shalo taka a hoi dau lai chuan truck thom an la shazui room le lama om deni si chuan abial pa reya thok le khata abu tak dei thu alo sil tamaya angai na an shalo tlang le tuk vera tonga eng ron lu chu a eng zual zel moti mai tur hiania reilo te a jero ta om dan po chu adik tatlat lo athisen zamaron lang truama ameng pual ngal vek bok chachang lo lekin pon lam chu athir zui ngara amel te chu rapom takhian aron in thak dang lam ta ani darkar som pangamalam aron lang le a jerotale eleni te chu Los Angeles lampanin thona lian taka an chuang duna an thian pa teria birthday party zuk chim ve ngei an tumani jerotanen hian te tonga in kom dun chot thin thian thatak ania amero chu Hollywood lama visual effects company adin ta ka wangin terianen hian anin huzen theilem lo atopa chuan Los Angeles an thlengta jerot ate thian dun chu car changkang takhian an thian pa chena building ro pui taka chuan awathla in chung chu aro puin anuam khep khop mai an bungrua po an lein da filma havin an thian pa chuan pul lama phei arota tuya in chia pa in an ti ta ani teria chuan atuka longawa chua arota an phur tlang hle chungmi zanan party lai chuan an thian pakhat reya chu atong sual hlau mai teria hian jerota chu akianga thok ve turin na thatak pe kalo tuma amai ro chu engma ala soi chuak lem lo reya la chuan engma sheve hek lo le jerota chuan an hathar tur aron zom tran der to emoti in khoyange inan lua don ti te aron zot ta he hoa jerota bialnu elei ni la chuan engma alo la shabik silo ama ron mi alovin abial pa jerota chuan ruam man na dang alo siam vek to emo atita a thinrim takin an party na room chu achua santa ani jerota chuan rang takin awa zui ve ngala in soifia tu mek lai chuan elei ni la chuan nawo pai thu alo la hril zui an pamu ti chiat sak veka hlawa wangin alo la zep ve tang ani zingdarli le minute somni pasari a tak vana tongin engdum pol hi aron ta thangwa ngwa in chunga bungro sang te po a in soi ve ngal hlok bok re yamutui lai chu aron har chuak hlola makti takin eng lo lu na lam chu a pan pheita ani eng chuan a zem a ngal veka athisen zam te chu aron lang ngal truam mai tuk verbula din reng lai chuan abial nu deni sipo aron har chuak ve ngala ngai thalo takin reya chu a ko ngal tuar bok thok le khata eng chu aron var pupa abial pa chu abo ta dai mai le deni si hlaulu tuk chu atap sui ngal homa chuti lai chuan jero tapo aron thleng phei ve ta engma la shabi kheklo englam chu panin muang changin akal phei chuta reya ang chia khan eng chuan a hi bo ve don ni inalang vanei thak takin teria ron zuang lu thuta an thian pakal zel tur chu ron dangin chuata abo thuta ani
chu vele eng po chu van lam hoin aliam chhole tavuta makan ti kher mai Jero tapo muang changin aron har chuak vele riai ya aom dan soifia tummek lai chuan pon lama thil engemani puak ridur hian hrele ta teria chuan asilai phor chuakin thil om dan en fi an tuma Jero ta chuan alo zui ve ngal zat bok Holwaya chuan an thenom pa Mr. Walter an toka athaphan mel khop mai teria chuan room chunga let le turle thombeng cheng engma siam haulova biru turin an thrilmol mola chuti lai chuan deni sitepon TV onin chanchin thar bi kwal an lo tum ve mek bok amai ro chu maktak main eng channel ma tha alo lova an bangbo hle atopa chuan teria te thian dun po in chungan thleng chhota ni po alo chuak eng uau to a pon bo ruakero are rui mai uluk takin an han hoi kwal vel thin thil chiale danglam engma mu an nei bok si lo chuti lai chuan thliaron tho heu hewa an kongkhar chu a in khar ta muk mai le pon lama tanga hon thei ani miang lo wangin an tang ta dera a hril hai thlak le reilo te a thilom dan ron dang lamin van bo ruak chu aron thim le ta khuya chhum dum cha tak chuan khopui chung chu aron tuam ta thut mai Jero ta chuan a thil mu ang te chu a camera ken hmang chuan an capture ngal mola thok le khata eng dum pol bok kharon lang le in van chhum jing kar tang chuan alien thlona rual an ron in larta ani thona tanga eng ron chuak chuan khopuya cheng mihring te chu van lama a hip chhongal chua khopui chungzona chuan thomak tak hi a ringhal ruwa reng bok chu mai baka alien chip atang chuan thona te takte te hi ron thlok chuak sepa chung thona jingami pakhat chuan teria te thian dun chu aron lam fu zui man mo setin tlan bo na turan zong ngala an chuan tur kongkhar handle chu ti chiat tumin teria chuan akap ta pop mai ani drone la chuan aron ve hnai to si mang ang takan omlai chuan eleinin kongkhar chu aron nam hong soka amai ro chu light dum pol chuan aron chhunfu ta sak mai le chople chilin eng chuan azem a ngal veka chet chon na chang renga hre to lo mit khap kar le ka athi senjam te chu aron lang ve ngal tuama angai to na po abuai ngal vek bok abial pa Jero ta chuan rang takin in chunga apom lut ngala kongkhar po an khar ringhal bur mai eleini chu mule malpo nei lovin avai de ruai renga enge mo chen anin boy som de lai hnu chuan aron pangai vele ta ani Jero ta camera chu an han bi chianga alien thona in chunglama mipui hip chho chu lai chuan mu ve ta rap thla kan ti kher mai an han soi ho ngal naka atopa chuan alien ho light mak tak chu en ho lo tur tian hre thiam ta ani amai ro chu en lo a har hle loi si chuti lai chuan Jero ta chuan inrin helna ania wangin bathroom a alu sana akor hlim mevin alova in ending ve ngal anak nem laya chuan thisen jam niom takhi aron lang tuama atak sa chungrila chuan thil fel lo lian tak om tia hria amai ro chu engtia in en kol tur nge tila hriat ani bok si lo ril ruha dewa aom lai chuan abial nu elei ni aron lut thuta ngai thalo deuh hian zona sang aron zot ta ani timang an du lo wangin engma asil du lem lova chuti chung chuan elei ni chuan thil diklawa om nia rin hlelna ero anei lian hle
Teria chuan an thian pa Mr. Walter Carr chu hosak tumin akong khara vaki kara the me ang main alo re mak to mai angai thalo chuan dim te in kongka chuan hongdek deka an thenom pa chu zoite in a ko ngal sap bok chabia ban lai tak chuan uyaron bau thuta Walter chu dokan hnuai atangin aron ding chuak zok mai alien thlona in mitam taka hip chhongwa ngu alai kha alo mu ve vek bok si mang ang takin alo biru ve top mai ani teria chuan tlan chhuwa puya an som hal zata chuti lai chuan pon lama thom mak takaron omle ta Walter ui chu abau ngal lo bok apu chuan a hmuyan hupsak leri reilo te a alien ho khol ban sei tak nei chu aron lut ta zul mai lau thong takan biruk lai chuan Walter ui chu apu mal chunga ta atlan chuak thuta chan ngei tumin Walter po a tho ve ngal zat bok van doi thak takin alien ho chuan an man pha ta nge ani an thom hria in teria po a tho chuak ve ngala silai mit puak chungin man mo takin kong khar lama atlan phei ngal van nei thak takin room atlan chu san thei rama tlema ache cheve te kher mai teria ron le chuan alien so drones in an building aron lu chil mek thu chu an report zunga tlan chhuwa vatarot ngal bok eleni ero chuan khoi huna po alien ship om to wangin kholaya wa chhuwa chu ari sa san thu alo soi ve thunga an ril ro buai khop mai jarota chuan ngai dan tharon vor chuakin long manga tlan chhuwa arota tuipui chunga alien ship mutur aom ve lawa wangin an tan chuan chance thaberangai ani longchol na lampan turin an lir theidana garage lama anin zui chuak ta Candice Jarrod le Elaine ite chu Walter Carr an chuanga Teria le Denise po Ferrari in anronin khal chuak ve bok kong laka chuan Jenny le Colin atenu pa kara an lawin lon mul hian toka Jarrod chuan tlong ngai choin puyan ngai le ngai lo azot ta ani an pairo chuan anin buai pui thei thuin alo chang liam ve maya chung hnu chuan exit gate lampanin anin khal pheita Teria te chuan building an chhuwa san don chia alien ke rol tak hian an car chu aron rap per ta vek mai eng tin mo teria zok chu a him rama Denise ero a chuak ve man talo Jero ta chuan an chuan na car chu chhuwa sanin man mo takin an thian pa chu aron pana amai ro chu ram samak tak chuan teria chu aron man fu ta chai mai le a thian pa in theito pa alo beilet ve chung poin alien chuan a hnu bo ta daya chu vele hlau chungin Jero ta chu a thian te chuan na kar lama atlan pheile ta ani Candy si chuan car chu man mo takin an tol hun tira remote control manga gate hon lai chuan chung lama alien drone pakhat hian mule ta thut mai pon lama la tlan chhuwa chi ani to bok si lo big bo na reng om to lo ni na lang Candy si bok chuan car chu ale zong in an tlan tir le chara a phili buai to bok nen hnung lama om thil engemoni hi an suri ta bur mai an car windshield te po ake ngal chuaya chuti lai chuan Colin kha alien drone chuan aron hufuta thok le khata a hip lu thuta thil engkim lo hu vek tu anu pui jani chu thabar takin atlan cheve ta ani in chung chhona kailon kong khar la chu alawin kaltlat boxi alien drone bokha aron nai zela atopa chuan jaratanen bok anin tong le ta jarota mel ta chu aron in thak danglam le tariai riaya anin man trap ti in Oliver aron lang hlol mai chak takaron tlanin alien drone chu aron su thuaya vani thak takin leya atu sop nuai mai ani drone chunga tang chuan Colin po aron wak chuak triala rang takin midang ho chuan an lo tran pui ve ngal zat bok amai ro chu anin rin lo lai takin alien drone bok aron chele thuta Colin thuak chu a hip chhuwa sak ta thut mai an hlau lutuk chu an tre teng tung mai ani
kailona chuan an chuak chho zela swimming pool omna kha an thleng chhota chuta chuan teria mantu alien bok khan an zingami jeni po aron nang ching vele ta thut mai midang zong chu man mo bakleng in an tlan chhia a chabikol tu Oliver la chuan kongkhar ala hong theilo zui hun an nei tlem to si kongkhar chu a ngok ke ta chuai mai ani atopa chuan teria ruma bok khan an kir le a an beidongin hreoman ti kher mai Jarota chuan a thian pa a chan man tak lo awang khan in thiam lo takin a in ni deuh fap renga tlom thlak a tiin chetlak zel dan turpo a hre thiam to lo van nei thlak takin Oliver bok aron lang le a Jarota chu ron bia in thiam lo na engma a nei lo thu le nual mai lo turin ron fui ta ani Oliver chuan ruam man na thar siamin Jarota ne na tlaiwar arota an meiche ompui ho chu zan khuai nan vengang atue mo zok lo che sual palpo ni se dam kho chuak an omangai tlatani khuat lai zela meiche ho an mu thap to hnu chuan Oliver chu telescope in an hoi kwal vela kholai te chu are duk mai reivak lawa ero silai pok ri thak hi a hreta an en fianak chuan tu te mo hian silai mangin alien chuan lo beilet ve ani an man ro nei a in thlau em awang chuan an chanero a that viong hmel lo hle zan khua in boina lian tham em soituran nei lem lova ama ero chu elei ni jing tho chuan a then pa thi sen jam lo duk ngui chu a fu ve ta angai a thalo kher mai Jarota chu dar thalanga avain en dikngal zata a oma thi sen jam duk ngui te chu a zual zel ni inalang Jarota vek chuan longchol na hmuna kalle mayan rota amai ro chu tu man tha an ti puilo ama loka an che chual to wang khan ti chia an ngai to lo bur mai ani bangbo taka an khosak zel dan turan soi ho lai chuan pon lama thlona thlok ri an hreta Oliver chuan rang takin an en thi thlai ngala Air Force ho thlona rual alien ship lam khoya an thlok zut chu awanghuta ani chuti lai chuan alien ship point drones tam takaron chhuwa ve ngal zut bok Air Force ho thlona chu drones rual chuan amal malin alo kap thlangau ngawa man ruwa anin nei changkan hlei khop mai Oliver atanglu tuk chu abeidong titi to alien ship naya piang an vapuak dur reng mai bok nen elei ni te po thin phu depin omhuna anlo in seru ve na sa to mai B2 steel bomber pakhat chu van nei thak dovin aduk phei zura alien ship bul hnai awathlang pheita van boruaka ain herrem lai tak chuan apuak ta dura maktak main a nuclear bomb pai alo kap chuak man hlo bom chuan alien ship chu awa futa chu vele an tomna building po chu aron hinghal dura eng zung chaklu tuk chuan khopui chung chu atuam zuita ani lir hing na sa takin a chhun zoma an vai chuan an bok khup thap mai reivak lawa chuan mei khu chu akiang ta dewa chu vele alien ship al zuai chu aron langta Oliver te pathum chuan tukvera tangin an lo thlir thapa rap thak an tinge mai anu dewa chuan alien ship chuan drones rual aron chuale ta chua an lo la thi ozong lo chulo ni in an lo hlim ve to veinen uluk taka an thlir thap lai chuan alien ship chu aron in repair le a reilo te a thok kang le ruai mai le Oliver chuan rang takin tukver ta chu an khar phuitir le ta soka chuti lai chuan pon lama helicopter thlok ri an hreleta an omna building chunga chuan sipai engemaw zat ron thlak thlain a thlok kir le ngala chu vele Jarota chuan hreipui chu in a thian nu chu in chung lama a hruai chhota ani
sipai rualan mu vele tranpuyan ngai zia an hril ngal lo lova room chunga tangin candy sipon telescope mangchuan pon lama lo thir ve mek bok van doi thak takin alien drone pakhat chuan aron zem ave tatlat mai Oliver chuan thei top chuin pui vatum ma se anin dang man talova drone chuan amanta ani in chung zola chuan elei ni te pani po an tlan kual zak zaka atopa chuan an mani ron chan chhuak tu tur helicopter aron lang hlol mai man mo takin an lo aw lo lawa an phur to hle an bul hnai ron thlok thleng ta ti in alien aron lang thuta thona chu aman betta a tha du to der silo sipai pakhat chuan grenade launcher mangin an kap thuaya chu vele alien chu tluin thona po chu atlave ngal zuai zuaya tlema anin del hlum lo chau ani elei ni te pani chu big bona tur dapin an tlan chele ta a kailona chuan alien drone bokha aron chho ngau mai rang takin anin hera amairo chu drone chuan elei ni aron man betta a thadu to hau silo Jarota chuan shrei pui chuin drones ban chu an chek ngal tlawa van nei thlak takin a chek chhum thei sham big bona turan zon le mek lai chuan drone chu aron chuak chowa aban bung to chu aron zom le ta ani elei ni te thian dun tan chuan tlan chhet na tur awang ta hle an pialok van bo ruaka chuan alien ship lian tak chu alo ding ruau mai bok nen boruak lu chuan a ven ta tanga wai thlak mai chu kong om chhun ni nan hreto a chuti lai chuan Oliver po teria room chunga alo latang ve mek bok a kotop tak mewa atang to ti hria in gas stove on ta ani amaron zong tu alien chu thi chil ngai tumin alo chang ran mai thok le khata Jarota hnunga chuan drone ngai bok kharon lang le ta uluk takin aron ve kol them thema chu vele Jarota chuan a hrei ken mang chuan a vai ta pop mai ani amai ro chu vai fu mai theiro alo ni haulo engemaw chen anin beihnu chuan drone chuan a keya taka vit ta sia mai le elei ni chu manmo takin atlan let ve ngala abial pa ero atluzui ngal nok mai chuti lai chuan Oliver upon a lighter chu a hum rana alien mel tree biome takaron lan vele a lighter chu a talta ani van doi thak takin al thei ta haulo chu vele alien chuan aban sei tak chuan tukver dar thalang choron hnek ke chuaya Oliver tan chuan du thlan tur awang ta hle in chung lama la drone chuan Jarota chu adu duina the thal to a thuak lak chhu sak ngei tumin a tukhuma tak a hum ta chat mai le engemaw chen anin khai hnu chuan maktak main drone chu a thluzoi noka anhung lama tangin elenin alo chek sia mai chuti lai vek chuan in hnuai lama Oliver te po anlo in ve zela van doi thak takin a lighter a thlauta chhar tumin manmo takin an vak phea chu vele alien chuan aron man fuchai mai tukver lampanin anin hnuk phei ngala amairo chu Oliver chuan chuata chemtetla adap fu hlau alien ban sei tak chu avit ngal sia bok chuti lai chuan chunglama tangin sipai hoin alien chu anon clear ve ngal zata himdam takin Oliver po atal pu theita ani manmo takin lighter wa chu le a reilo te a alien ngai bok khan ron beile in atin zoom tak chuan a chhun fu ta sia mai le thimai turani to lain a lighter chuan talnon le saka van nei thak takin a hlotling ta building chunga tang chuan thilpuak ri le kangme ron chuak ngal tup bok in chunglama ero alien drone chuan elei ni bok chu aron bei chhun zom le a anin bo bet taran mai abial pa Jarota bok ron chele in drone chu aron chunghal popa athuak bom te chu zenin athuak them ni om takhi apot chuak zut mai ani atopa chuan anin chan chuak theita amairo chu Oliver beitu alien bokha alo la thi haulo chulo ni in
bangatang chuan aron dak le ta heu mai alian na samai si birung na tur dapin an vak kwal le a bang henga an din lai tak chuan van lama tangin jet fighter in aron kap ve ta chu remchanga lain manmo takin helipad lama an tlan chowa chuti lai chuan jet fighter chu drone pakathian aron sufu le si an bulloka chuan aron tlaal zuaya van nei thak takin alien rol takha avadel fu hlau mai tlema an ni po an thilo chau ani amai ro chu an buaina ala top mai lo an mani lampanin alien ship bokha aron thlok le a chuta set chuan jarota po abeidong ta akea hliam na tak ator mek boxi awang chuan abiang nu chu ama chowatlan cheturin atitangota eleini ero chuan tlan chiat san mai lo tumbik boxi lo theitopin nu sonan tum yela jarota la arit boxi chuata an tluzoi ta noka chuti lai chuan alien ship lian tak chuan aron hnai chil zela an hun to pathleng don ta ti chu hril chop reng an ngai to lo in ngai tak chungin in thana nanin fo pa chuti lai chuan boruak long chuan chunglama a hip chodun ta ani khopui chung chu are duk toa mun sang sanga building chiale thil kang khuvut vut mutur atam hle ko thler lun tak thin te po are duk mai ani alien thona chunga ron langa ruang tam tak omna a eleini po aron har chuak ve hlol mai chulai hmuna chuan mihring thuak an lo lak chu sak thin ani eleini chu a bokwak ve hret zela atopa chuan abialpa jarota awang fu ta amai ro chu thok le khata khol chuan abialpa chu a phi tholopa a mulai ngein a thuak alak chua sak tamai abialpa chu khurngal chora ti theirenga nei silo chumi hnu chuan ama eleini po chu khol chuan aron khai pharlopa a thuak phor chua sak ve nge tumta ani maktak main khol chuan an endika engtin ma ative ta hau lo mai pindandanga anaw pailak chua sak turin an lo hruai bo dai mai ani chuti lai chuan jareta thuak chu alien ho ram sa thuak bura an lo thun ve meka reilo te a ram samak le danglam taka a in siam ve ta eleini pumata nausen lak chua tuma an tin mek lain ram sa pakhat chu aron thok chuak thuta alien drone ho chu aron phin dar ta ani churam sa chuan duat takin eleini chu aron chul hewa chu vele eleini po chuan churam sa thuak bura chuan abialpa jarota thuak an da to ti a thiam ve ngala mak atin sheomati boxi reilo te a aliens dangan ron lang le ta eleini naute chu phor chua sak ngei an tumta ani chu vele jarota chuan tran hun kho in aloin ro sak khuma abial nu le anaw pai chu tu man an tin renga phal hau lo thei top chu in alo veng him ta ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia